Kan naupan deuh lai hian thingzai hi kan chhawr thin a, Burma lam atanga lo kal hi an ni a, an ram lamah chuan dawithiam leh ramhuai lam thil tih te hi a tam thin thu min hrilh a, a sawi dan hian han sawi chhawng ta mai ila. Kan ramah chuan pawisa te hi duh hun hunah hian an ti thin a, chuvang chuan pawisa khawl te hi a harsa em em a, thingtlang lamah phei chuan kan rethei lehzual a. A hrehawm thin khawp mai a, inhlawhna zawng hian hmun hrang hrangah hian kan kal kual reng thin a, Mizoram lamah pawh hian kan rawn kal nasa thin khawp mai. Kan sum hmuh ang ang pawh hi a pawisa hian kan kawl ngam ngai lo va, rangka chak te hi kan lei a, chungte chu kan sum khawl ve dan chu a ni deuh mai. Mahse, chung kan rangka chak te chu kan mamawh hunah hian hralhna tur te a awm leh mai thin lo va, kan buai phah nasa thin hle a ni. Tumkhat chu tlangval kan nih ve tan tirh te hi a ni a, kan khua Haimual atang chuan inhlawh turin Falam kan pan a, kan thian hoin kan kal a, mi pali kan ni a, kein kan kal a, kawng a thui tham bawk a, nikhatah kan ban hman dawn chuang lova, chuvang chuan hmanhmawh lutuk lovang kan ti a, ni a sa bawk nen kan chau tlang hle mai a, tlai ni tlak dawnah chuan rehna tur hmun remchang kan zawng ta a. Kawrte tui awmna bulah hian buk sak kan tum a, mahse kan duh anga hmun rem a awm loh avang chuan a chhak deuh hmun zawlah chuan buk tha vak lo hi kan sa ta a. Buk kan sa zo chu kan thianpa chuan ei rawngbawlna tur tui ka zu chawi ange tiin kawrte tui awmna lam chu a pan thla ta nghal a. A hnu rei vak loah chuan a rawn tre chho ta chel chul mai a, tui um pakhat hi a rawn pawm thleng a, amah lah chu a huh deuh hnuang mai bawk si a. Buk kawtah chuan a rawn tlu phei thlawp mai a, kan lo pan vat a, enge a awmzia tiin kan zawt a, mahse engmah a hre zui tawh lo. Muhil ang hian a awm tlat a, bukah chuan kan zawn lut ta ringawt a. A tui rawn chawi chuan ka thiante chu chaw lo chhum rawh u ka ti a, ka zu en fiah ange ka tiin ka thianpa kalna lamah chuan ka chhuk thla a, tui awmna ka thlen hma deuh chuan a tui um thlauh chu ka hmu a, Ka chhar a, tui thal tumin kawr lam chu ka pan leh ta a. Kawr ka zu thlen hma deuh chuan thil reuh hruih hruih hi ka hria a, chu thil rawn rik chhuahna chu kawr atang chuan niin ka hria a. Thawm dim tak hian ka pan thla a, ka thil hmuh chu ka hlau kher mai. Palian pui mai dum ren run mai hian Kawrte a tui awmna bulah chuan eng sa emawni hi a lo pet fan duai duai mai a, a hmel mawlh mai khan min ti hlau zual a ni. A kun deuh run avang khan chiang taka hmuh kha a harsa deuh a, mahse hnar a nei miah lova, kha besei deuh hi a nei a, sa a seh chung khan a ngho hi a la lawr vur a, a sam thur ru kha a tlak deuh hnuang avangin a mit kha chu ka hmu chiang thei lo. Hmanhmawh lutukin ka tlan let ta phut mai a, Ka thuam a hria aniang, a rawn rum chhur chhur a, mi rawn um a nih ka ring a, a rawn ri chho deuh buan buan bawk a. Mahse a ri ka hre zui rei lo. Buk ka han thleng chu ka thiante chuan min lo en duh hle mai a, min lo en dan chu min hlauh hmel riau hian ka hria a. Ka tui um ken lai kha ka thlauh lai pawh hi ka hre miah lo va, ka han in en chiang chu eng ril emaw ni hi ka lo bat hnuang mai a. Ka ṭe chhuak thut nghe nghe a ni. Ka thil hmuh te ka han sawi chu ka ṭhiante pawh chuan an hlau hle mai a. Chaw hi ei vat ila kal leh nghal mai ang u kan ti ta ringawt a. Chaw te kan han ei fel a, kan ṭhianpa lah chu a la harh chhuak thei bawk si lo. Kan inpuak chhawk ta ringawt a. Chaw kan fun chak te chu kan ei tir a. Chaw kan fun sak te chu kan ei tir a, kan chau tlang tawh bawk si a, tlem tal mutthilh tum ang u kan ti ta a, leiah pawh chuan kan riak ngam lo va, thingkung lian deuhah chuan kan lawn a, a kakah chuan kan thu far mai a, a zarah chuan kan hnam hrui te chuan kan inthlung bet a, chuti tung chuan mut chu kan tum ve ta a, kan chau tlang bawk a. Kan muhil ve ta mai bawk a, khawvar hma deuh chuan kan rehna thing chu a rawn che lawih lawih mai a, kan harh chiang hlawm ngei mai. A reh leh mai a, chutia kan nghah thap lai chuan a hma aia nasa hian a rawn nghing leh ta lawih lawih mai a, hnam hrui khan inphuar bet hlawm lo ila chuan kan tla vek ngei ngei ang. Hlauh tak tak hi chuan zah pawh a sawi theih tawh loh, kan ṭe chel chul hlawm tawh mai a ni. Chutih mek lai chuan kan thlang deuh atang chuan patling hui ha dup dup ri te, a chang leh nui uar uar ri te a rawn awm a. Thla eng deuh ruih hnuaiah chuan fiah lo ruai hian mihring ruang am ang nei palian pui maiin min kai hual zuk zuk chu kan hmu thei bawk a. Han tlan chhe turin leiah pawh chuan kan chhuk ngam tawh si lo va. Tumah chuan thawm engmah kan chhuah ngam tawh lo a ni. Theihtawp a nghetin kan awmna thing chu kan kuah chang chang hlawm mai a. Chutia rei fe kan awmna thing a sawi vak vak hnuah chuan a reh ta thut a. Thawm zawng zawng pawh chu a reh nghal vek a. Mahse a reh leh lutuk chuan ngaih chu a ti tha lo zual tulh tulh mai bawk si a. Hlauhna in min man tawh laklawh bawk nen a chet pawh hi kan che ngam lo hi a ni ber mai. Mahse khawvar thleng chuan engmah thawm kan hre zui ta lo va, thing zarah chuan tawng ngam si lo hian khawvar hun kha kan nghak a ni ringawt mai a, khua var har duh ngar ngar khawp mai. Khua vara kan han inhmu chiang thei ta chu kan hmaiah leh kan kawrah hian kan vai mai chuan thisen khar hi a lo kai nuaih hlawm a, kan bul velah chuan changpat thi hlawh changpat thi lian zet zet mai hi thing zarah chuan a lo awm nuaih bawk a. Thing atang chuan rang takin kan chhuk a, kan hlau tlang bawk a, a rang thei ang berin kan awmna chu kan kalsan ta nal nal a. Thui fe kan kal hnu chu hnu lam a ni lek lek tawh ang, luite kan thleng a, kan ril a ṭam tawh bawk nen chaw te kan chhum a, kan ei ta a, khua pawh a hnai ta viau niin kan hre bawk a, kan thla pawh a muang ṭan ta deuh a, thingbuk hnuaiah chuan kan han ṭhu chawl leh a. Rei pawh kan thu chawl hman lo, kan thlang lam atang chuan tuida ri bawr bawr ri hi kan hre ta a. Khua hlat vak tawh loh avangin ngaihthat lohna em em pawh kan nei lem tawh lo. Khua mite ram kal haw lam a nih kan ring a, kan lo lawm hman viau mai. Mahse kan rin ang chu a lo ni lo chiang hle mai. Kan thlang lui kawiah an rawn chhuak chho chiah chu Mi paruk hmelchhe zet zet mai, pahnih phei kha chu hmeichhia an ni ve aniang, an hnute te kha uai duai mai a, kan ṭe chhuak thawt thawt hlawm a, khaw lam hawi chuan kan tlan chhe nghal a, mahse kan tlan thui hman lo chiang hle mai. Min rawn man a, min theh leng lawp lawp mai a, an zinga naupang ni ve awm deuh kei ai pawha teh zawk mah tur pawh kha a chak zia mai chu min man a, min khai a, min theh leng lawp lawp thei tho a nih chu. Ka harh chhuah leh meuh chuan kawrte bulah chuan kan thian ho chuan kan lo let phung mai a, ka thiante chu kan bawi sawm a, tuite chuan an hmai te ka theh a, an rawn harh ve leh ta a. Ka thiante an rawn harh kim ve takah chuan khaw lam pan chuan tlan hlirin kan tlan ta ngar ngar a ni tiin a sawi a ni. Chawmnu, ka pu in ti hian min hrilh a, tum khat chu kan thian ho hian sapelin kan ram chhuak a, mi panga lai kan ni a, lungbial ngaw lamah kan kal a, kan khaw ramah chuan sa tamna hmun hi a ni thin a, kan hlawhtling viau nghe nghe. Innghahkhawmna hmun tura kan tihah chuan ni thlak rual vel hian ka thleng a, ka thiante pawh lian thuama tih loh chuan lo kim vek tawh a, hemi tum hian sakhi ka kap ve nghe nghe a, ka thian. Te bulah chuan ka thu fel deuh chiah tihah chuan silai ri dawp hi kan hria a, Lianthuama kalna lam atanga rawn ri a nih avangin sa a kap ve a ni turah kan ngai a, kan lo phur tlang hle mai. Khawthim dawn tepah hian kan inngahna hmun tur chu a rawn thleng ve a, a hah hmel em em mai lehnghal a. Eng nge i kah tiin ka lo zawt vat a, mahse ani chuan engmah ka kap lo a ti a. Mak kan ti tlang hlawm hle mai a, silai ri kan hriat kha nangmah kah a ni lo em mi kan ti leh a, ni e a ti lawih bawk si. A awm dan chu chiang lo deuh riau hian ka hria a, ka ngaih pawh a tha lo viau a ni. A nih leh eng nge i kah chu ni a tiin kan zawt leh ta kher a. Chutia ka zawh leh takah chuan heti hian a sawi a, Lengkir thlang zawk Pawngkung bulah khan ramhuai hmel chhe em em mai, hnute uai duai mai, upa ten an sawi thin chawmnu an tih hi a nih duh hmel. Chu chuan ka rawn haw lamah khan min dang tlat mai a, helna tur mai a awm bawk si lova, ka tih ngaihna hre lo chuan ka kap ta ringawt mai a, a tlu tual mai a, a len teh reng nen kawng zim teah khan a tang tlat mai lehnghal a. Ko pangah khan hnim te pawtin ka bei phei a, ka rawn tlang thei hram a ni, tiin min chhang ta a. He thil la tawn vang hi ni maw? Kan ram vah tuk atang chuan a dam lo ta vak mai a, a khawsik te chu a sang thei em em mai a, lukawlh rawt hian a dam lo va, mahse vaneihthlak takin a tha chhuak ve leh hlauh a ni, tiin min hrilh a ni. Thlahrangin a um zui. He thil thleng hi kum sanghnih sawm kum vel bawra thil thleng kha a ni a. Letpan chhawng khua a Pu Dokhan Pau te nupa thil tawn a ni. Min hrilh dan ang hian han chhiar leh ta ila. Nupa chauha khawsa kan ni a, kan in pawh hi dap ina sak a ni a, a lian vak lo a ni. Zan khat chu kan chhuatah hian pen ri kauh kauh thawm leh chhuat hiat ri thawm hi ka hria a. Ka mutui lai chu ka harh hlawl mai a, thawm awmna lai vel chu ka han en kual a, engmah ka hmuh loh avang chuan khum lam pan chuan kal leh mai ka tum a. Chutia khum lam pana kal ka tum lai tak chuan inhnuai atang chuan ka kawr hak lai chu a rawn pawt ta vak mai a. A pawt na khawp mai a, keipawh ka tlu thelh nghe nghe a ni. Thawm bak chu engmah thil dang hmuh tur a awm chuang bawk si lo. Hemi zan hian mut pawh ka muhilh ngam tawh lo hial a ni. Zan dangah pawh chuan thawm chu a rawn awm ta fo a, mahse min khawih ngai lova sazu thawm ang lek hi a nih thin avangin ngaiah chuan kan nei chho ve ta deuh mai a. Mahse chhun lamah hian inleng kan neih loh lai hi chuan lung hian min rawn vawm thin a, inchhungah te hian lung hi a rawn vawm lut teuh thin a ni. He thla hrang nge ramhuai tih pawh ka hriat loh hi a che mak sak thin khawp mai a, ka vawk chaw chan lai te hian ka sah chhan hi inchhungah te a lo dah lut daih zel a, ka chem hman pawh hi a lo la sawn leh daih thin a, a huang tau hle mai a, zan lamah te hian kan bang hi a rawn zut kual thin a, thawm dang erawh chu a chhuah tel miah lo thung. Nuam lo hi kan ti thin hle mai a, a rawn chet nasat deuh lai phei chuan hmun dangah hian kan riak chhuak fo mai a, Mahse, hmun danga kan riah pawh hian mu thei lo hian min rawn tibuai zel tho va, kan kan khua pa thenkhat te chuan he ramhuai chet dan hi a tak tak a nih an ring lo va, ni khat chu pa pakhat hian a chaw va, a inhrosa nasa hle mai a, chutia a inhrosak lai tak chuan a taksa hmun hrang hrangah chuan a rawn beng ta vak mai a, amah chotu midangte pawh hi A lo sawi sa hrep zel a ni. Tum khat chu hmuh theih hian a rawn inlar a, kan thenawmte hian an lo hmu ve a, pate takte fit hnih vel bak a ni lovang, dum nil nel sa tha zet mai hi a ni an ti a, a hmaa ka hmuh dan nen a inang vel viau a ni. He ramhua lo awm tan ni hian kan nupa hian kan ram chhuak a, chutah chuan lui kam lungpui pahnih inkar atanga rawn to chhuak changel lian zet mai Patling pawm tiat luih mai hi vawk chaw atan kan hawn a, chutiang tiat chu rit viau turah ka ngai a, mahse a zang em em mai a, a mak ka ti khawp mai. Awi awm loh khawp hian a zang a ni. He changel kan hawn zan atang chiah hian ramhuai hi kan inah hian a rawn che tan a ni. Kan thenawm khawveng te chuan in changel hawn leh ramhuai hian inzawmna an nei anga, ram atang khan a rawn zui haw cheu aniang an ti mai a, nih pawh a ni ve thei tho mai. Mahse ka rin dan tak zawk chu Thingzung khua mi hian kan nu hi an lo dawi a, kan nu hi a that loh chhoh tak zel avang chuan kan buai hle mai a, mi in an dawi a ni tih kan hre ta a, dawi chu kan sut tir ta a, hemi avang hian a nih te ka ring deuh ber zawk a ni tiin min hrilh a ni.